Hmanlai hian in lian leh nuam takah chuan mi hausa tak mai nupa upa tawh tak te chu an cheng a an nupa chuan kum tam tak innei tawh mahse fa pakhat mah an la nei lova chu chuan an pahnih chuan a ti lungngai dun hle a ni zan khat chu an fa neih loh chung chang chu an sawi dun a nu zawk chuan kan inneih na rei tawh nen tun thleng pawhin fa kan la nei lo chu a ni a kan in te hi a ruak huai maiin ka hria a ti a pa zawk chuan ni e dik alawm duh tak naute pakhat tal nei ve ila chu kan in hi a nuam zual sawt ngei ang a lo ti ve bawk a fa neih an chak em avang chuan duhthu an zam dun nasa thin hle a ni. Nikhat chu an kawt zawl an din lai chuan thawk leh khatah an in hnung lama ramhnuaiah chuan arsi thlawk chu a lo tla a, chu chu nupa chuan an lo hmu fuh a, mak an ti em em a, en turin ramhnuaiah chuan an tlan nghal a. Ramhnuai lai tak velah chuan naute duhawm tak mai arsi lem chuang puan a tuam basket chhunga lo mu chu an va hmu a. An nupa chuan hlim takin an han in en a, nu zawk chuan en teh duh tak, he naute hmelthat zia hi a duhawm em em leh nghal, Pathianin naute kan awh zia hria in hetah hian min rawn thawn a ni ngei ang a ti a. Pa zawk chuan kei pawhin chutiang chu nih ngei ka ring e, ka hlim tak zet a ni, a hming atan Bevis a tiin kan phuah dawn nia a ti a, naute chu an la a. Hlim takin an haw pui ta a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, a nu leh pa ten hmangaih taka an enkawlna hnuaiah chuan Bevisa chu a lo chhang lian a, kum 20 a lo tlin ve meuh chuan tlangval hmel tha tak a lo ni ta a, sambuang mawi tak mai a nei a, a vun a ngo em em bawk a, chuan mitmeng pawl ram mai, arsi ang maia eng sar mai chu a nei bawk a ni. Mahse Bevisa chuan a hmelthatna chu a chapo pui tlat mai a, mi chal delh ching tak mai leh intivei tak mai a ni bawk a ni. An khaw mite chuan arsi thlawk atanga lo kal tlangval tiin an sawi thin a, a hmeltha tak avang te chuan an hmu duh em em a, a kalna lam apiangah chuan amahah chuan mi mit a fu thup zel mai a ni. A lo puitlin ve takah chuan a nu leh pa te pawhin An fa lak a nih thu Bevis-a chu an hrilh ta a, Ka fapa, i nu nen hian hun rei tak fa nei lovin kan awm a. Mahse Pathianin kan duhna te hriain nasa takin mal min sawm a, nang hi kan fapa ni turin min rawn pe ta ni. Mahse nangmah hlauhtu che, i nu leh pa dik tak te rilru tur ka ngaihtuah chang erawh chuan ka rilru a hreawm thin khawp mai, tiin a pa chuan Bevis-a hnenah chuan a sawi a. A nu chuan a lo sawi zawm ve nghal a, Ni e, i pa hian a sawi dik a ni. Nang ang fapa duhawm lutuk an chan che hi an lungngai ngawtin ka ring. I la tet deuh lai chuan i nu leh pa dik tak te i zawn hmuh theih kan beisei avangin kan hmuh dan che hi kan zep ngai lo a ni. Mipa naupang danglam leh tha chung chuang tak i ni a, i nu leh pa te pawh nangmah ang tho hi an ni ang tih ka chiang a ni, a ti a. Bevisa chuan, Arsi thlawk atanga lo kal ka nih thu in sawi zo chauh a ni lawm ni? Ka rin dan chuan chuta tanga lo piang chu ka nih ka ring. Pathianin in hnenah hian min pe a ni. In pahnih hian ka nu leh pa dik tak te chu in ni lawm a lo ti tlat mai a. Chumi chungchang chu a nu leh pa te chuan vawi tam tak sawi nawn mah se Bevisa chuan a ngaihsak duh miah lo a ni. A nu leh pa ten an fa tak a nih loh thu an hrilh hnu chuan Bevis-a chu lunghnur takin in atang chuan a kal chhuak a, Khawvela tlangval hmeltha ber ka ni a, arsi thlawk atanga lo kal ka ni bawk a ni. Engtin nge mihring pangngai ve maiin kei ang hi min hrin theih tehlul ang ni? tiin a ngaihtuah a. A nu leh pa te thu hrilh chuan a ti lungngai em em a, a inngaihtuah nasat em avang chuan kawng pawh en lovin a kal char char mai a, tihpalh thil liau liauvin kut dawh khawngaihthlak tak nen chuan an insu ta chawrh mai a ni. Ama thiam loh zawk niin lang mah se Bevis-a chu a la thinrim em em zui a, Awi leh, he putar mawl lutuk mai mai chu ka kawr i ti bal vek alawm a ti tun tun a. Kut dawh putar chu a lo ngawi mai mai duh bik lo va, Nangmah zawkin min su a, chuan i kawr balh vang mai maiin i la thinrim zui a ni maw? Tun atanga rei lo te ah emaw nakin deuhah pawh a ni thei e. I nungchang mawi lo lutuk avang khan thil engkim i la hlauh ngei ang, a ti a. Bevis-a chu a thinrim zual telh telh a, Nang hi putar hmelchhe lutuk ve mai mai nih hi, engtin nge khatiang khan min tih ngam zawk? a ti leh ta zek mai a. Amaherawh chu kutdawh putar chuan Bevis-a thusawi chu ngai pawimawh duh tawh lovin a kalsan ta a ni. Chumi hun lai vek chuan Peter kutdawh ril ṭam tak chu Bevis-a te inah chuan an ṭanpuina dil turin a lo kal ve chiah a. Chutih lai chuan Bevis-a pa chuan an pangpar te tui a lo pe mek a, Peter chuan a va pan a. Ni eng emaw zat engmah ei lova awm tawh thu sawiin ei tur a dil a. Bevis-a pa chuan a thil tih lai chu kalsanin kutdawh Peter kut chu a vuan a. Ka khawngaih hle mai che ka pi, kan inchhungah lo chawl rih ta che, a ti a. Tichuan an inchhungah chuan a hruai lut ta a. Peter tan chuan eitur tui tak tak an lo siam sak teuh va, puar takin an lo hrai ta a ni. Kutdawh Peter chuan Bevis-a nu leh pa hnenah chuan lawmthu sawiin a chanchin te a hrilh nghal bawk a. Eitur tui tak min pek avang hian ka lawm tak zet a ni. Kum 20 kal ta a ka hlauh tawh, ka fapa ka zawng mek a ni. Arsi thlawk rualin a bo daih mai a, hun rei tak chu ka zawng tawh a, mahse, ka la beidawng zel chu nih hi, a ti a. Bevis-a nu chuan Peter thusawi chu a lo ngaihven hle a, Arsi thlawk rualin a bo i tia law? Chu thil chu a tih mek lai chuan a pasal chuan a lo pawt zat a, I hlauh laia a lan dan min hrilh thei em? tiin Peter chu a zawt a. Kutdawh Peter chuan, Puan eng arsi lem a chei par a tuam a ni a, chuan basket ah a awm a ni, tiin a sawi ta a. An thu hriat chuan Bevis-a nu leh pa te chu a thawng hle a, Aw ka Pathian, amah ngei a nih chu, hemi chungchang hi tumah kan la hrilh ngai lo a ni, tiin Bevis-a pa chuan a sawi a. Bevis-a nu chuan, Puan mawi leh danglam tak mai a nih vangin hetah hian ka la dah tha reng a ni, a ti a. Bevis a tuamna puan la tur chuan a kal ta nghal a, a lo kir leh chuan Peter chu a entir ta a, puan eng arsi eng sep sep a chei par a hmuh chuan kutdawh Peter chu a mittui a luang ta ngiai ngiai mai a, Aw hei ngei hi ni, in thatna zarah liau liau ka fapa chu ka hmu leh thei dawn ta nih hi a ti a. Chutih lai chuan Bevis-a chu a lo haw ve chiah a, kutdawh dang an ina a hmuh leh tak avang chuan Mak a tiin a lungawi lo em em a, a pa chuan, Bevis, a van neih thlak hle mai, a hun takah i lo thleng a nih hi. I nu dik tak kan hmu ta a ang hle mai. Hei hi a tih mek lai chuan Bevis-a chuan a lo pawt chat a, Ngawi lawk teh, engmawi sawi kha, he Peter rethei tak hi ka nu ni tih min hrilh i tum em ni? a lo ti a. A pa chuan, Thu phawt teh, kan sawi ange, kan hmuh lai che a, nangmah tuamna puan eng chungchang hi tu hnenah mah kan la sawi ngai lo va, mahse ani hian chiang takin a rawn sawi thei chat mai a ni, a ti a. Kutdawh Peter chuan, Ka fapa, a nihna takah chuan hetianga ka lanna chhan chu dawithiamin a tih mek lai chuan Bevis-a chuan a thusawi lai chu a lo pawt zat a, Duhtawk teh, ka ngaithla duh tawh lo a ni. Ka nu dik tak chu i ni thei lo vang, a ti a, a tlan chhuak ta nghal a. A fapa in a lo pawm duh lo avang chuan kutdawh Peter chu rilru na takin a tap ta a. Bevis-a pa chuan a lo hnem a, a thuhriat khan a la thawng rih a ni maithei a ni. A inbeng daih deuh hunah sawipui kan la tum leh dawn nia, a ti a. Bevis-a nu chuan, Ni e, lungngai lutuk lo la, ni rei lo te chhung chu kan hnenah hian lo la cheng ve rih ta che, tichuan kan fapa chu biak leh kan tum dawn nia, a lo ti ve bawk a. Kutdawh Peter chuan, Ni lo ve, ka thei lo a ni, hetah hian ka awm a nih chuan dawithiam sual chu lo kalin ka fapa hi a rawn tina ve mai ang tih ka hlau a ni. In nupa hian tha takin ka fapa min lo enkawl sak a ni tih ka hre tawh a, chu chu ka tan a tawk viau a ni, a ti a. Lungngai tak chungin Bevis-a nu leh pate chu a mang tha a, a kal ta a ni. Chutih lai chuan Bevis-a chuan thudik chu a la pawm thei lo va, khawlaia a kal mek lai chuan mak deuh maiin a hmelthatna nasa taka fak thintute chuan Tun tumah hi chuan an lo nuih zatin fiamthu thawh nan te an lo hmang a, Enteh u, a hmel chhiat zia leh a tenawm zia chu engati nge chutiang hmel chu a put tak le? A rap awm thei hial alawm, an ti a. An thusawi chu Bevis-a chuan a lo hre pha vek a, A hlauvin a chi ai nasa hle a. A hmel awm dan chu hriat tumin lui lam panin hmanhmawh takin a tlan ta nghal a. Tui chhunga a hmel a zuk hmuh chuan a phu zawk a, amah ngei pawh chuan a rap lek lek mai a. A hmaah a hmel tha tak kha a lo bo vek tawh a, a hmel chu a chhe em em tawh mai a, putar a ang hle bawk a ni. A hmel lan dan avanga mang ang taka a indawm kun reng lai chuan aw hian, Hei hi midangte lan dan sawisel i chin vang leh i nu ngei pawh i pawm duh loh avanga hremna a nih hi a rawn ti ta a. Chu chu kutdawh putar a hmaa Bevis-a'n a lo sawisel chiam tawh kha a ni a. Bevis-a chu kutdawh putar hmaah chuan a ṭhing ṭhi a, ani chuan, Tunah hian eng nge ka tih tak ang? a ti a. Kutdawh putar chuan, I nu dik tak zawng turin kal la, a hnenah chuan ngaihdam dil ang che. Chutianga i tih chauh chuan i hmel pangngai kha i nei let leh thei dawn a ni, tiin Bevis-a chu a hrilh ta a ni. Tichuan Bevis-a chu kutdawh pitar a nu chu zawng turin hmanhmawh takin a tlan haw a, mahse an in a thlen chuan pitar chu a lo chhuak fel hman tawh a ni. Bevis-a chuan a nu leh pa te hnenah chuan a chunga thil thleng zawng zawng chu a sawi ta a, a pa chuan Lungngai lutuk chu aw Bawiha, i nu dik tak chu I zawng hmu ngei ang tih ka chiang a ni, tiin Bevis-a chu a hnem a. A nu chuan, Ni e ka fapa, ani chuan a lo ngaidam ngei ang che, a lo ti ve bawk a. Bevis-a chuan a nu leh pate thusawi chu a awi a, anmahni chu a mang tha hnuin a nu dik tak zawng tur chuan a kal chhuak ta a ni. A kalna lam apiangah chuan Bevis-a chuan Mite hnenah chuan a nu chungchang chu a zawt zel a, amaherawh chu a hmelchhe tak avang chuan mite chuan an lo nuihsawhin an lo chhang tha duh reng reng lo va, an lo um bo zel mai a ni. Miten an hmuhsitna avang chuan Bevis-a chuan hrehawm a ti em em a, mahse tumah chu a dem ngam lo va, Thil engkim hi ka thiam loh vek a ni. Midangte hmuhsit leh chaldelh ka chin thin avang khan hrem hi ka phu ve reng a ni, a ti a. Tichuan a kal zel a, a nu zawng tur chuan hmun tinrengah kalin ramhnuaia theirah leh luituite chu a chaw tan a ring a. Chutianga hun a hman lai chuan kum thum chu a ral ta thuai a, nikhat chu ramhnuai mak danglam takah chuan kawng a bo ta a. Pan lam tur ber pawh hre lova a va a vah lai chuan hmanlai kulh hlui tawh tak chu a va hmu a, kulh chu a rehin a ngui ruai mai a, a vengtute pawh chu an makin khawvel hran daih ami ni mai awmin an lang a ni. Vengtute chuan Bevis-a chu an lo ti ding a, Khatah khan ding rawh, tu nge nih? Chuan engtin nge helai hmun hi i lo thlen theih? an lo ti a. Bevis-a chuan, Bevis-a ka ni a, Ka nu zawng turin ka kal mek a ni. Chulai ramhnuai kha kal tlangin helai hmun hi ka lo thleng ta mai a ni, tiin vengtute chu a hrilh a. Vengtute chu an a han in en a, pakhat zawk chuan, Thil mak tak a ni, engtin nge kha ramhnuai kha a rawn kal tlang theih zawk le? tiin a thianpa hnenah chuan a sawi a. A sawi zo hman chiah tih chuan thawk leh khatah dawithiam Silas-a chu an hmaah chuan a rawn lang thut mai a. Vengtute chuan chibai an lo buk vat a, Lalber, he pa hian Anchhedawng ramhnuai kha a rawn kal tlang thei a ni, tiin an lo hrilh a. Silas-a chuan, Ani chu a phur awm dawn hle mai, a lo ti a. Bevis-a chu a han en chiang vel a, mahse, Thil danglam engmah hmuh a nei lova, han ngaihthat lohna tur vak a hre lova ni. Vengtu pakhat chuan Bevis-a chu a hau va, ding reng ringawt lovin a hmaah hian kunin chibai buk ta che. Ani hi he Lalrama lal ropui leh thil ti thei ber a nih hi, a ti a. Bevis-a chuan mak ti hmel takin Lal chu a han thlek kual vel a, Lal chuan Lal kawr fual hain a kutah chuan magic tiang a chhip lama kua pathum awm chu a keng bawk a ni. Tichuan dawithiam Silas-a chuan, Aw le a tha e, engvanga helai hmuna lo kal hi ngei ni? tiin Bevis-a chu a zawt a. Bevis-a chuan, Lalber, ka nu zawng turin ka kal mek a ni, tiin a chhang a. Silas-a chuan, Aw le, a tha dawn hle mai. Ka chhiahhlawh ni la, lunghlu pathum, a pawl, a eng leh a sen te, ramhnuaiah min zawn hmuh sak phawt la, chuan i nu chu ka zawn pui ang che, a ti ta a. Vengtu pakhat chuan, I van nei dawn hle mai, Lalin a thlang che nih hi. Lawmthu sawi nan a hmaah kun thuai ta che, a lo ti a. Bevis-a chuan Silas-a hnenah chuan lawmthu sawiin a duh anga tih chu a remtih thu a hrilh ta a ni. Silas-a chuan, Aw le, a tha lutuk e. Vawiinah chuan lunghlu pawl min zawn hmuh sak phawt la. I hmu lo va nih chuan zan inah sakawr inah i riah a ngai dawn a ni, tiin Bevis-a chu a hrilh a. Silas-a thu chu awiin Bevis-a chu ramhnuaiah chuan a kal ta a. Nilenga a zawn hnu pawhin eng lunghlu mah a hmu thei ta reng reng lo mai a. A beidawng rilru hle a, khua a thim tan tih chuan Ramhnuaiah chuan tanpuina ngena tap thawm a hre ta a, tap ri lo chhuahna lam pan chuan a tlan nghal vat a, sazupui var thingkung lian takin a delh chu a va hmu ta a ni. A hma zana thlipui nasa tak tlehin thingkung chu titluin sazupui chu a delh a lo ni a, sazupui chuan Bevis-a hnenah chuan a tanpuina a lo ngen a. Sazupui chu a tawng thei tih hriat chuan Bevis-a chuan mak a ti hle a, A khawngaih em em bawk a, thingkung chu chawi sawnin Sazupui var chu a chhuah zalen ta a ni. Sazupui var chuan Bevis-a hnenah chuan lawmthu a sawi ta a, Min chhanchhuah vangin ka lawm tak zet a ni, tunah hian engtin nge ka rulh let ve thei ang che? a ti a. Bevis-a chuan, Rulh let maw? Hetah hian i cheng a nih chuan lunghlu pawl awmna i hre mial em? a ti a. Sazu var chuan, Lunghlu pawl maw? A awmna chu ka hria lawm. Mahse eng atan nge i mamawh a? a ti a. Bevis-a chuan, He ramhnuaiah hian Lalin lunghlu pawl, a eng leh a sen te zawng hmu turin min duh a ni. Ka zawng hmu vek a nih chuan ani chuan ka nu min zawnpui ve thung dawn a ni, tiin Sazupui chu a hrilh a. Sazupui chuan, Awi le, i sawi awmzia chu Dawithiam Silas a tihna ni maw? Chung lunghlu pathum chu i pe nih chuan khawvela mi chak leh thil ti thei ber a ni dawn a ni. Thil engkim a ti chhe vek ang a, tuman an dang thei lo vang, tiin a sawi ta a. Bevis-a chuan, Tunge a ni chu a nih reng reng? Engvangin nge thil a tih theih em em a? tiin Sazupui var chu a zawt a. Sazupui var chuan, He Lalrama Lalnu chhiahhlawhah ka tang thin a, Kum 20 kal ta ah khan Silas a beih a tumna lamah Lalnu chuan a fapa a hlauh ta a, chu mai chu a ni lova, Lalnu chu kutdawh Peter-a dawithiam chuan a chantir a, kul atang chuan a um chhuak ta a ni. Lalnu chu naute nei hlim hlawt a nih avangin a la chak lo em em a, chu chu hriain Silas-a chuan a rawn bei chat a ni reng a, Lalnu magic tiang pawh a chhuhsak a ni. Lalnu chuan a kal hmain lunghlu pathum min pe a, mahse kei pawh chu Silas-a chuan Sazupuiah min chantir leh ta zel a. Chuvangin ramhnuaiah hian ka biru ta ni, a ti a. Bevis-a chuan, Aw a nih chu, pawi ka ti hle mai. Engtin nge ka tanpui thei ang che? tiin Sazupui chu a zawt a. Sazupui chuan, Lalnu chuan a power a hlauh hmain he ramhnuaiah hian dawi a chham a, chu chu Silas-a leh a hoten he ramhnuai an lo kal theih loh chhan a ni a, nang chuan i lo kal tlang thei chu nih hi, hei vang pawh hi ni mahna, Silas-a'n lunghlu zawng tura a rawn tirh che ni, a ti a. Bevis-a chuan, Anih chuan, engtin nge Silas-a chu hnehin Lal in chu kan lak let leh thei ang? a ti a. Sazupui chuan, Kulh-ah chuan kir leh phawt la, lunghlu chu i hmuh loh thu i hrilh dawn nia. Chuan a muthilh ve leh a pindanah i lut ru ang a, a magic tiang chu i la dawn nia. Tiangah chuan lunghlu pathum chu kan dah thei a nih chuan Silas-a chu kan hneh thei dawn a ni, tiin Bevis-a chu a hrilh a. Sazupui ruahmanna anga tih chu Bevis-a chuan a lo rem ti a, kulh lam pan chuan an kal dun ta a ni. Tichuan, lunghlu a zawn hmuh theih loh avangin Bevis-a chu sakawr inah riah tir a ni ta a, a chaw tan chhangkhaw ro chiah an pe bawk a ni. Dawithiam Silas-a'n a hmuh lohna turin Bevis-a chuan Sazupui chu pindan ruak dangah a thuk ru a. Ni tam tak hnuah pawh Bevis-a chuan dawithiam hnenah lunghlu chu a la thlen thei ta chuang lo va, chuvangin dawithiam Silas-a chu a beidawng tan ta a. Zawi zawiin Kula Bevis-a awm ve pawh chu a hre chang tawh lo va ni. Dawithiam Silas-a'n thil dang a tih hlan chuan Bevis-a leh Sazupui chuan magic tiang chu an lo la ru a, tichuan Sazupui chuan lunghlu pathum chu a han phawrh chhuak a, magic tiang a kua pathumah chuan a han dah dan dan a, mahse vanduai thlak takin. A pathumna an dah luh leh dawn lai tak chuan Silas-a chu a lo lang thut mai a. Sazupui chu a kawk a, Nangte hi ni maw lunghlu lo thuk rutu chu? a ti a. Silas-a hmuh chuan Sazupui chuan a hlau em em a, Bevis, lunghlu kha dah lut vat la, he dawithiam sual hi han ti che vek teh, a ti a. Silas-a chuan, Aw duh tak Bevis, he sazupui sual tak chu sawi hi awi miah suh ang che, min tihchhiat nan hman tangkai che a tum a nih hi. Chutiang a nih chuan Lalnu a ni thei ang a, chu chu a thil tum ber a ni bawk a ni, a ti a. Chutih lai chuan Sazupui chuan Silas-a dawt phuah chawp chu awi lo turin Bevis-a chu a lo hrilh ve bawk a. Tu thusawi chu nge awi zawk tur pawh hre lovin Bevis-a chu a rilru a buai hle a ni. Silas-a chuan dawt han phuah chawp vel dan chu a thiam hle a. A thusawi chu Bevis-a chu awih tir ngei a tum hle bawk a. Bevis, ani hian Lalnu chhiahhlawh a nih thu a hrilh tawh che em? Lalnu Lalthuthleng chuhtu chu amah hi ni lawm. Kei hian a thil tum chu lo dangin Sazupuiah ka chantir ta ni. Mahse, a la beidawng lo a nih hmel hle mai, a han ti vel a. Silas-a'n a sawi awihawm thiam em avang chuan Bevis-a chu a rilru a buai telh telh a, tu zawk nge rin tur a hre thei lo a ni. Chutia a lo inngaihtuah buai lai chuan Silas-a chu Bevis-a bulah chuan a tlan phei thut a, magic tiang chu laksak tumin a pawt ta vak vak mai a. Chutih lai chuan vanneihthlak takin Bevis-a nu Lalnu chu a lo lang thut mai a, Lunghlu pathum chu magic tiangah chuan a dah lut vat a, Silas-a chu a bei tak nghal a, satel te tak te ah a chan tir ta a ni. Tichuan lal in leh ramhnuai zawng zawng chu chawp leh chilhin a hma ang chiahin a lo awm ve nghal bawk a. Thil engkim chu a mawi em em vek mai a, Sazupui pawh chu chhiahhlawh nula ah a lo chang leh tawh a, chuan kutdawh pitar pawh chu Lalnu-ah a lo chang ve leh ta a ni. Bevis-a chuan a nu hnenah chuan ngaihdam a dil ta a, a lo hnar avang leh mawi lo taka a lo tawngkhum avang te khan pawi a tihzia sawiin ngaihdam a dil mawlh mawlh a. A nu chu a mittui a lo luang ngiai ngiai a, a lu a bu nghat a, kum tam tak a laka then hran a awm tawh. A fapa kut chu a vuan a, a ngaihdam vek tawh thu a hrilh ta a ni. Chu veleh chuan Bevis-a hmel pawh chu a lo inthlak danglam ve nghal a. A hma ang khan a lo hmeltha leh sar tawh mai a ni. Silas-a'n kum 20 chuang zet mai hrehawm taka a awpna lak atanga an lo zalen tak avang chuan mitin chu an hlim em em a, ropui takin a lumna hun an hmang ta a ni. Thil engkim a pangngai anga kal leh hnu chuan Bevis-a chuan a nu leh pa amah lo enkawl sei liantute chu Lal inah chuan a hruai lut ve ta bawk a. An fapa inzirlai tha tak a zir chhuah avang chuan an nupa chuan an hlim em em a. Tunah chuan an fapa chu Lal fapa hmeltha leh ngil nei tak a lo ni der tawh ni tih an hriat phei chuan an lawmna chu a zual hle a ni. Chumi hnu chuan Bevis-a chu lal a lo ni ta a, an lalram chu tha takin a enkawl thin a. A rorelna hnuaiah chuan an ram chu a ralmuangin a hausa hle bawk a ni.